ole chi bele vek ole voina chuan luki zima fuling anon da do na hemi zo hian haiku ti volleyball lampang karon da le do na min miloti khalpon se karon da don thawa chan chu kain edit zo trap na tu vela chung karon da the karinga milo an sak ve ngei do nia chuanin hemi poi kong ite milo tir sak venga season 2 hi a studio lampang hian thil dang an la buai wang season 2 in a siam man lawa ga yan chapter za som nga le ti oma khami kha anti lai hian zo vele an siam the karinga sang ni som ni pangai mo ni ruk vela chon siam zo karinga chuwangin lokhak ve tangcha ro ke mong ka nga kan ya tuna monum che takin 11 do nia sinin tanna chuan mi then kathian tlangwal pakhat pakyang suk ti ming pu hian lo sei sameka hepa hi ui angten an bo tira ui angin command ten pe ya tudu danin ti kol vel mai mai ya atopa chon an sei sa shapa bathroom a chon an kal nana ti chuan pakyang suk chu ina chon lo muwa arila tram dawa nudul siam tur chuan pol lampanga chon a pachuka nudul sa siam lai chuan anu chu aron thlenga anu chuan boya kati pallutuk voin chu kan lak lo da ulheka karon tlai do ani hi milo sha thiam ro o chu tia afa pa chu ei tur po siam chu phal lo chuan ei tur chu a siam sak do na a siam sak zo chuan ei tur chu zu da thla ar tui lo tel mu chuan pakyung suk chu a thin rim em em a ar tui tel to lo tur ka ti ngun em kha ar tui hi ka thau pha na ni ya kei du to hlenim chuti ma se tui te tak chu na ei le thawa thinrim tak chuan a om charchara an bang te po chu hnek chet pha ruma chu na lut maka atuk zinga chuan an school hi kan mu theya school an kalna chuan a lut tur chu mai che pani ne hian suwa chu min te chuan enga te meron suta ti chun zota pakhi su chuan nang mani zokin meron su ni kha phone an chungin kala engma kalkong vela relun pe boxi lawa meron suwa min ti tlu ni hi hei chu tia ma se chung ho chuan ngi dam min dil ngal ro chun ti lui charchara min tam ema phang chuan pakhing suk chuan boina nga to nak lain boina ne bel tu to lovin ngi dam chu dil ta pon lampanga chuan sin chu kalya pakhing suk chu nimin lama ti boi tu pa khan bola pet per chu lo tuma pakhing suk chuan intin ten man chuan alein bum charchara mai che chu tlai velom ho chuan ti wat wat ro sarong kal tre pania an lo ti ve charchar ne pakhing suk chu azam hleya mi pakhat chon lien tak mai hian bol chorot pet tu chon rongkal velia chupa chodaran pet popa hyung suk cho len bum man to len amaya chon bol cho lo la sia chu nimin lama te boi tu pa khan to bala in ka bol pet kha van lo om veya i bum charchar theya ti pa chon are ka mai cheu chon jete to rongkal tre pania man mo ta chau chon lo ti ve chena tutia hyung suk an hekan tum che chuan mi hinun awaka an hoi phei chuan hyung suk anu chu aron tlan pheya nimin lama te boi tu pa kha aron benga lokaro principal officer nang hi mi soi sa thini ni hi mi soi sa khi ge mi ti mo in fiam na ni mi he tiang that poi that theisin ti pa chon lo hau vak waka hyung suk chuan nu ato chu lo ti vaka hyung suk chu in lampanga chon lo howa a hong vele chon anu chu amungala anu chu ina chon lo thuwa hyung suk anu chuan i transfer chung chang kha injete tu hena kalo soya idu phot chuan a theya ma se khothara de ani do na wangin karong kal ve theilowa heta business lampang wangin le na tho tur heta ka nei lai wangin ka omanga ya milo sha thim sang ro boya kom pui theilo cheni ti chu sila hyung suk chu hu phur tak chuan ama chuan khothara lampanga chuan kalta ama le ma chu ain shil mol mola khothara niya nun thar mi se thar le ke ma hi athar ka ni turani ti pa chuan a inom na tur chu ena chutlai chunga chona luta thil te chu ain da tha khopui lampanga chona luta wow awan moi em chu ti charchara mi che pakhat ne hin ni suwa yung suk chuan school an ti dan vel le khangai to chokin ka ti pala ti don che chuan chunu jok chuan ka ti pal min lo hrathiam do nia phong ken tuilu tuka karon supal che ni kha chorun ti soka yung suk chuan personality tharnen o ti pa chuan chunu chu nilawe ina zokem ka ti pale tuk kalau dak na sama ma ni kha ti pa chuan lo nui sak saka mai che chuan
lo ten hle in mel chu siam chewak waka chumi lai tak chuan chu Nobel pa Jisun chu ron thleng phaya Lee Jun milo ngana rei toem chu ron ti ngala reivak lawe ti pa chuan he pai tunge ti chu Nobel pa chuna zota kanin suwa ngai dam ka dilok mole ti pa kalan tum chuan yung suk chuan an han nui le khang lang chu angai lu tuka enge hriata ni zatha kom mi tengte ron ti kol vela ti chuan ron zot ngek ngeka abial nu chuan ka thiam lo zo kani kha ongkal ro ti ve ve ma se kanin be velok do ni hi ka thren panin hian ti chuan lo changa nun tharin kanun hi ka mang to turani ti pa ko tan hum lai mu che chuan thingrimin coffee kanin dun don mi chu ti ya o ti rual chuan an hek ngal pop maya mi chuan kan thel do ne ti lo chuan phone chuan video chuan lo sut vak vaka chuta a ho chu apa ngai nun ka mang le do ta ni mo ti pa a phone en chuan a comment vel chu ama ni sona hlir chuan lo khata kipa hi awa nep tak em thau si ti te chu alo khat veka trap chung chuan chu zan chu mu hi la ma se atuin hal thau chu phi har tu chuan akal phaya cheng lo riau hi nen thria akal pheila chuan alu chu ein tawa hetlai hi ahma tang to hana hnim sa shum shum mul le ti pa a melen en chu ama pa ngai ni to lo ti khen hria a hoi phaya ama body tak tak chu alo mu hil ti hria kai tho lui tum chu ain kai tho rual chuan ahma chu aron thim ngal veka a har thale ngala yes ka dikle ta ti pa sire en chu ichina atak som na kha a mu thaya kai tho vele tumin a tho rual chuan pakha jok chu mu hil lia chu thil kaldan chu a hre thiama police ka call don ti pa comment velan han en chu nilo kanun thar ka mang ti pa chuan datlang ma chuan adinga ein wang nuwa chuan ka school thara chuan ikal tong o chu tia school thar tura chuan mi pakhathi style tak chuan local phaya mai chi ho chuan star tak chuan lo en thupa chupa chu datlang ma chuan dingin ni kum khang ka smart ber towa tun ko ma po ka smart le ber do ni hi ti pa aloin en lai chuan mi cheu chuan wow avan mel thatak em ano ti sup supa chupa datlang en lai chu mi pakhathian ron tawa nunglama ba hoi chu tu dang ne loin hyung suk chu lo ni ya chupa ber po chuan avan mel thatak em chu ti ya midang chutlai vela gangster le polang do om khom ho chuan an lo en ve thapa classroom chung tura chuan hyung suk chu aluta chibevek ule classmate thar tau ka first day of school ani ya thina ka siam thei nge cheu kan ringa ka ming chu pa hyung suk ani chu ti chuan Lee Jun le Jisung po chu muwa Lee Jun po chuan chumi murol chuan lo star hle ya Jisung chuan abial nu po abang big lo ti mu chuan alo thin ur hle ya mi chia pakhat anu nung ber da to lo thu chu chumi chuan a ngor na sabera ma se mi pakhat amit po mu that hlei thelo asamina khu vek chuan minga ma chuan lo ngai lowa kul tak chuan lo thuwa hyung suk chu anjir te tun thutna tur lo ko muwa Jisung bula chuan a thu do na Jisung a mu chu asoi saklai te kha hra chuaka a hoi zau do chuan Lee Jun po chu muwa Jisun chuan hyung suk chu a ming te lo zota hyung suk chuan thatakin a hril ve meya mai chia pakhathi kan mu theya chunu chu hyung suk en pa chuan alen thak sok soka ading chuka avakal pheya hai hyung suk troini hyung suk kaming chu hanulania chowatiya midang chutlai vel lo om ho chuan le ri chele tranta chuan lo ti sap sapa Jisung chuan le lutuk chu lo tia hanula chuan thinrim tak hian khoi tuma ma se hyung suk a mu cheng chuan lawang deuh hian om del le Jisung chuan mai chia ho chu hriat thiaman har lutuk ti pa bial nu en chu abial nu po chuan alo en ve reng meya trap deuh pu le ngala cafeteria lampanga chuan sin chu kala hyung suk po chu tlai chuan lo kal ve ya mi pa pakhat hian a rong kal pel chia hanula chu sira chuan ron ding le mana hyung suk po chu phuzok nge ya mai chia pakhat hian hnunglama tang hian hyung suk chu thla lo lak sak tar chara hanula chuan fesol lampanga hian enga tinge ikal ti zo chuan anom ka tia ti chuan lo changa ma se aphak chin che ani awang hian alo kal mai mai jok chu nia chuan hyung suk chuan hanula chu kal sanin
tu chuan avakal pheya meichia thla lo lak sak char char nu khan thalak pui kan dil teng ti pa kal phei chuan halula chuan aron suleng dor meya jisung le thren te hoin hing suk chu tiang vela lo om chu mil lo takin an lo ena ti chuan sin chu class lampanga chuan a lo kala hing suk chu amu thila chuak hle ya nimin lama ke exercise na sadeuni atia nimin lama exercise dan chu lo ha thak hle meya a body train nan chuan a lo hmang char chara rangpo rang cher cher hle mai chuan hing suk chu meng thei to ngang loin a to pa chuan amu hilta ataksa thauzok lampanga khan a harpha nilo ka muthilangai chu te char chara ti chuan screen chu ran thim vekin hanula chu kan mutheya hingsuk chu lo kai tho chia ti a body pa ngai zo karon har thutin hanula chu a phuzoka mi molpa ati trepa o imu hi sia ka ti pale to ka kai tho chelo class over to sia aron ti leta hingsuk chu ang kalome chu ti vaka ti chuan hingsuk body dangjok a thauzok chu kan mutheya ani chuan aril ruwa chuan en ha hi har sa taka ka hmunia hen ha hi ka kalthon che thailo chuanin ngatinge ka body pakhat zo ka mi nen khan ka hlomin pe hin ang lowa te chu lo tia ti chuan sin chu an nan lo di la chuan kala hingsuk che zo khan zan lampanga mut char char ai chuan anti zok teng ti pain a body pakhat jok mang chuan na lo tho chu tuma ador nei to pa chuan lo bethlum suk suk hle ya ma se a thien pa na tho tur ani ti hriat chu thien pa chu rong kaltir photla chu tia hingsuk body dang zok a mu chuan na kan pa thailo che high school student ni engtin ni chhunai muthil thei adik thailo chu lo tia chuba ka high school student ni wangin engma brand lampang cigarette brand lampang shadon silowa na ka pa thailong che chu lo tia ma se hingsuk chuan a man lo leitin a sato wangin aron soi nga zot zota na chu hmu phata ti chuan hingsuk thauzok chuan deria athil hriat te chu lo ziaka he ka taksa hian ka muthil chuan pakhat joka ka haranga chumi hil thei to ngang lowila ti luina na kai tho theini te chu alo ziaka aderi chu kharta ani chu na thloka chuan karil hi atram ve theya he na hi thok pe lo viau maila ka thongi ngai kanuta phurit ka siam sakna sa to tuk he na ta le ka thok lo chuan ei tur le thil dang zong hi a double vek to na tam tak ka thongai ni chotia chuting vela lo omlai tak chuan atla sami no pang ho chu anong kala chung ho chuan mai zel ron lein tuma hingsuk chuan he eid min pe ki elemani hi ka pe thailong che ti lai chuan li jung choron luta hingsuk a mu rol chuan thila du la khoma paisa ka pe don lo che nangman in pek sang che chu te maka ma se a mingen chianga pak hingsuk ve thau moi nia ati chuan thinrim takhin a nek ngal pop popa asoi sak zo vela chuan hingsuk chu tikor pheltirin thlan lak saka police ne hril chuan hei kan lik out ang chun ti sakmaka kal ngala hingsuk chuan thilvel chu da tha in atrapa atra lai chuan anu chuan rong kola engeng monin sei hnuwa chuan kol chu data chuan hingsuk cherjok chu school lampanga chong kan hutheya hanula chuan alo lu rual chuan alo bia jisung hian thalak muti tur neya lo en vete ati chuan jisung thiente chuan hingsuk anu thleng anan sei cheta ga chuan hingsuk point sum thei to lawin anu chungchang ka soilo turin ni sin churon te ta cherchera chumi se hriat chuan no pang ho satak hang je yo je ten kau mei hian lo en topa jisunin aena lijun pon en veti hriat chuan thingrim takhen ron ding chuka lijun chuan jisung tisu ti pa hingsukan mil zeu chuan thinrim takhen insul pasana chuan om hala nekan hantum che chuan je chuan lo dang saka je min thang ngal ro ti pa kuda po thlak saka nekan tum che chuan boxer kani hi kan nek min dang lawang chu lo tia jisun chuan a thloka chuan mo hingsuk po chuan sei sak ka tur na sak wangin a nek hi slow motion in kamu ma se ama kha chuan ka body kha a thau e ma kari ekman lawa tuna hi chuan ka thei tong ti pa chuan lo buma jisung tren tau chuan makte tak chuan lo en topa hingsuk chuan abum charchara sei sak do velo ma se atopa chuan lokar bula chuan anem phaita an nek popa hingsuk chuan ti gaina shalawin akut chuan lo danga ama thil ti thei ngai lo chu akut pakhat chuan alo von sakta mai mi chuan en thapa chuta camera ne na khan lo lak sup ta ka chuan aman sei saklai te kha hre chuka hinrim tak chuan sei sakle chutum veta insol posia chuan rong kala jisung chuan an nek vele chuan hingsuk chuan lo nek let velia apuma chuan neka oi khat neka chuan knock out ta hanula chu lo lom hle a
li jung chuan ti su ka ti mol mol che khamole mola chu lo ti maka thluka ti chuan mi pathum mi kan hmu theya chung ho chuan no pang pakhat hi an lo soisa an leader ve da uber chuan chupa chu keimai na hmel tha mi kabula rong hroi te in thei ni chuan chu lo ti ya mi pakhat Vasco ti mingpu mi tam tak nei an skula gangster len ve da uber chuan chumi po chu lo ena trap do tro chung chuan ama khop mai pai trap do tro chung chuan chupa chu ka thu mi lawang atia ami tu chu luang tha zoi zoi a ami te ho chuan an lo en topa makan ti ve kher mai hiung suk body dang jogi gam hoteya dora chuan lo thok me ka chuta chuan no pong pakhat hi ron luta chupa chuan thil chu ruin pon panga chuan atlan chuka hiung suk chuan zuya ma se ji sunga train ta ho lo plan vek ni in hiung suk chu an manta video semin chu cher deuh pa le hiung suk chu in sol tu chuan an tia chu mi cher deuh hang te hming pu chuan mai chiang takhian hiung suk chu a bei buan buana mi pa pon ni le hemi te pan hi tian lo ni vak vak lai chuan Vasco hi ron thleng thuta pakhat chu ron rek kang hala midang chuan an hlo em awang chuan an tlan bo hala hang chuan Vasco ka hria che alo ti chuan Vasco chuan school in anga kan kalem ni chu lo tia hang chuan ke chu fashion design lampang atangin kania chu lo tia Vasco chuan khaniu komar pa po ha kalve tro chu lo ti ngala hang chuan kalve ti chu lo shrila khapa kha I mule huna lo shrilang che henga mi te ho hi ka hlau don lowa midang te boy to lo tun shil bukang che chu lo ti chuan hiang suk chuan lo hlau thong hle ya yom zia mi sola min ngai mi te chu lo ti ro rawa I chuan jingka lampang en sin chu kala hiang suk che jok chu skola chuan lo thuwa jesung chuan ke zo fak don chati mel hian lo mela ke fetere lampang a sin chu kalin hanula le hiang suk chu thelten lo ei tuna hanula chu hiang suk chuan Vasco chung chang chu lo zota geng boss ania ti de chu hril lai tak chuan ni zana te boy tu te hiang suk a thren te pathum chuan an thleng ta chung ho chuan tu chung chang lo sei dewa ati chuan hanula chuan thinum takhian kan romantic day te ron ti cheve kania chu ti ya engte mani lo ha chuan lo ti chuan Vasco so pakhathian an ti ya hiang suk po chuan on ding chu hloi pa chuan Vasco chu ti ya Vasco chorong kal phei pa chuan engte min hriat imnei mi ti boy te kha idu tok lo mi chu ti pa chuan rong kal pheya ji sunga train ta ho chuan tlan bo ngal veka hiang suk dara chuan na em mi hian Vasco chuan a phuana a train ta ho chuan Vasco vonna so atal chuk to lom chuan lo ti ngala hiang suk chuan thinrum tak mai hian mania ka mi bu pa ne khan ka hrit pol do cheu lom le ti pa chuan akut chu merlet sak ve vaka alak sun sak ta me midang chuan makte tak chuan lo en thapa Vasco in ne ka tum ve le chuan a train ta zinga mi pakhat chuan ron danga Vasco chu hroi bota ko hroi san tu pa chu pakhat thian ingati ei hroi sona Vasco ka sei sakti lo lo ta che ti chuan Vasco so a sei sa jokang Vasco so na sei sa theidon lo hrim akut te so en ta che ati chuan akut hiang sukin avon sakna chu lo sen vek meya ji sunga train ta pathum chuan wow I chaklu tuk train nila ti chuan lo ti luam luama point la ya party angu kan leng kol donia ati chuan hiang suk chuan leng kol thian ti chuan thil num tak tak chu lo som tua hanula chuan ke poka tel ve don lo ti chuan pakhathian kan soi tel ve re hlenim che chu lo ti de maka hanula chu thin rum le to kher meya zana hiang sukan an location thon na a han kal chuan barang do tak mai hena thlenga chuta a zo hoilu chu a train ta chuan zu chuan lo ina mai zel te chuan lo zuwa kalbo tum lai tak chuan kong khar chuan an hong sak thuta lut vero ti ya anula chu lo che thra sok soka hiang suk school uniform lo poivan hil tha tak MT pa chuan hiang suk chu lo ina ma se tlem na lian do ni khan ti chun jong le ngal chuan hiang suk chu tal bo tran ta a ka room mai tan nia zo ti ati ba de nu ya teng ve nam lai chuan ji sung po chu ron luta hiang suk chu room mai hian mil ngala hiang suk kha in vero ti paron thle chang tung chuan hiang suk chuan kein ngai lo chu lo tia anula po chuan ke pon ke in tam ngai hling nim ti pa chuan hiang suk chu lo mila zlai mai hian oma mai te chu centron trona zin ma to in te khani omni anin mai la chuan thi dang do ni kha chuan tia engi thren pa chuan ati ren renga tuna high school te kal thinem chuan ti chuan high school drop out ani zana na thok thin an ti chuan mi hlom tak mai hin an ngai tu ami ni hamo te tu te nen kan mi ngai tu ain a pui hlom zo te chuan tia ji sung chu mai sen ve khopin zu chu in to woina ni empty hiang sukana zo chuan
nilo beer an tia hiung suk chuan ji sung chu li jun ne anin dei dan te chu zota chuta chuan vange chumi zo hi por tak chuan atia hiung suk chuan ka reve chak mai me ati chuan hanula chuan anin dei hleinem hepa hian adu thu hrila in dei turin kalve chin mai ni kha ti chu lo hrila o ka ti palutuk ka hrelawa ati chuan ji sung chuan engtin mo nangki mi thatakini ti pa chuan abula chuan va thua zut hing suk du lo chung chu ein lui tir ta chuta an ji sung thren te ho jing mi pakhat chuan video ken ti rang chau ti chuan i level chuan ji sung chu amu hilwa to zuin tamnu tok wangin chuta ten mu tir tur chu hing suk chuan thinrum taka po thlak sakin a met ke rup me pakhat chuan kha phone ani kha chu zoi te chuan lo tia hing suk po chu thi deng zui ngala abudi pakhat jo ka chuan a hara kamu thilenga te vak ma se mu hil thei to lawa patlan chhuak ngalin body dang jok chu la to chuan tlan ngala tlan lak lo lai chuan camera chu in thlakin hing suk te omna lai bar kha kan hmu theya chuta chuan hanula tele ji sunga thren ta ho chuan in te ti dan to chuan lo soi ho lai leya tu in ti rila ti chuan hanula chuan mi mu hi lai tu in ti lawang chu ba ga tunge zu in ti tur han ti chau zu in du lo tin hret ve reng kha ama pon voi hi voi tu ma soya mol hlom no tok mai ti chuan an soi do se ka tu ting velan thut bel lai chuan a body pakhat zok nen chuan hing suk chu aron lut le ta hlula tungei ni ti te chuan lo zo chuan hing suk a roommate kania ti chu hrila ji sung chuan hing suk tero nang poi ni kha ti chu roi do chung chuan ti le nuwa o hei ka thren pe rong hroi turin ka rong kala ji sung a thren te ho le hanula chuan makte tak chuan en ena kha king star pa khani mu chu lo ti do rum ruma chuta hing suk chuan a body pakhat jok chu poin pol lampanga chuan a chhopuya he thil nek na hi ka nek lo na ri to hle me ti pa chuan punch counter hi huwa ji sung chuan poise ne em ti pa chuan a thren pa pakhat chu zota o kha ti pa chuan a pe ya an nek popa new record chu siama nek dan tu te chu an nan thil thale vela an kal ma do chuan ji sung chuan in nek te to su hing suk tru ti pa chuan akala hing suk po chuan a body pakhat jok mang chuan ji sung a hrilang chuan an han ti ve ya an nek popa ma se engma chu a thok reng re lawa a body pakhat jok chu polein tlan ho ngal nal nala vasco chuan lo en ve renga chuta an han en ching nak chuan an nek naka alo thler phaya mak chu ti emema an nek vele popa new record to siam vele ngala atuk zinga hing suk che jok chu school a chuan local phaya cafeteria luta hang kha amaina lawoma choi pui tur chuan a soma chote chuan ai dun ta chu ting vela hlim takan lo om ho lai vel chuan hing suk amu hil por lai kan hmu theya anu chu aron lut chia hing suk che jok hi aron ho meka chuta kong kharin hongsa hmu chuan nge thalo tak mai hian avatlan pheya avalu chuan phei khok dang hi hmuwa avalu thuk do chuan anu hi hmu ta meya zoi sap hian nu chu tia hing suk nu chuan tungei ni ti ju hing suk na chan lo jota a hing suk thren pa kania chu tia chuta anu chuan amu hi lai jok chu kai tho tuma hing suk chuan nilo kai tho su jok pa hian anu chuan enga tinge ti chu jota ni zana na thoka convenience pa zan lampanga thok thina night shift aneya khami wangkhan ni zana mu manglawa voin chu cholte dawro chu tia anu chuan ka fa pa hian katan ka thorim lu tok lo nan na thokamu chu tia ti chuan dor lampang en sin chu kala fancy deuh mai hi nia chuta chuan vasco team te jinga mi pakhat chu na chu lo thoka chu tenga thingpui le coffee ti vela pe ko lai chuan hingsuk le nu chuan an lut thlala ani chuan lelam chu hoi ngala mai cheu chuan me tha ti me tak chuan hingsuk chu an lo en supa ni che pakhat phei chuan en nasal tuga abial pa chu mak tak me hinam hu pha hiela hingsuk anu chuan coffee man vel te hmu chuan makati emema tuiche kalawin ang ti ma se hingsuk chuan americano chu intir thawa tui chu tera uhlea hingsuk anu chuan hingsuk chu hming te chu zota hingsuk chuan a suidan ka hrathiam chelona chu ke po hi ka hming chu hingsuk thonia chu tia vasco chu wardroom atang chuan ran chuka a thuwa airports wa tum che chuan hingsuk chu hmuwa chuta ati mami pa chuan bong nu te chu ran pek pa in so a thren pa nu ni so chu ran ti zawa vasco chuan airports vo to lo chuan
chuna tanga hing suk ten bek na chu angai thla char chara hing suk tan hian train thatak pok ani lo te ti lai chu chuan Vasco chu lo thin rum to hle ya ye train thalu ni reng ani ti pa chuan hing suk a che jok azurui la ya ama body pakhat jokin apok phei la ya alo ti dan velang chu angai tua thin rum hle me ya abong nu te po chu ahmet ke pha nge nge ya chuta tim pa chuan ngai dam choron di saka ya time ni ti pa chuan aron thru fai sok soka bong nu te dang ka dule chu ti ya bong nu te dang chu lak sak le ya ape ya chuta Vasco chu athua anthu sei chu langai thla char chara hingsu kanu chuan waiter chu wa kauta Vasco tim te jingami kha ron tlan pheng hala chupa chuan o kapi engei duang ti pa chuan hingsu kanu lampang chu hoilata hingsuk chuan a mel chan ve che hmuma se tungai ni ti chu ro sangala hipai ka hrian ni chu ti hiala hingsu kanu chuan sutlai cardboard chu ka nei theingim te zo chuan chupa chuan an la ron la tu kha adang kan nei na chu idu chuan le theinga ti ya Vasco chuan bong nu te chu ahmet ke teu to hle me ya ti chuan hingsuk chuan a siam that puya rela ka chong pui don na hei hi ka ho hun to sia min siam pui van ka lo me ati chuan hingsuk chuan rela hi tengking lu phal me ti chuan hingsuk anu chuan ati palu tok boya he teng mi tam tap nga ka ti zak chen he tenga thil ti hian chuanin kha i americano man kha ati chuan hingsuk chuan ai angai lo ka poisa ka nei ve lo mati ya ai hei hi itani lak du lo chuan hingsuk tan tal pola ro ati ya ala Vasco chu alo thin rum le to hle me ya abong nu te po chu ahmet ke pha nge nge ya atim pa chuan ngei dam chu alo di sak char chara chutia tron fel pa chuan hei hi ka hnapa ngai tak angin ka ti ngai ni ati ya hingsuk chuan ama pohan nadang ani kha kheng ting ni ti ati chuan hei hi ka side job ania ka main job chu chhun lampang ka ti ya hemi zan lampanga kala khom thin ti chu shrila alma chuan hingsuk a zai them je te chu shrila ti chuan akalta hingsuk chuan ahmong te chu khoi pain anuin zai them ati thu te chu alo ngai to Vasco chu nunglama chuan ron lang thuta atim pa khan thil ti faina to chu ron la chuk vele chia mase Vasco mu to lo chuan a thlau topa construction na mun pakhathi kan mutaya chutlai chuan Vasco le hingsuk chuan dinga Vasco chuan a khor chu phela stance pakhat hielata engsteds nge he kan shrave kanga two stance mangthin nge comment section a ron soi chur chur tau bakian trena go chanin hriang hingsuk chu ava bei ngal bon buana mase hingsuk chuan alein bhum char chara an hek na tur je chu container pakhat chu hnek fu chung kan hre them ngalanga a khor ngal pha dok nge nge ya chuta hingsuk in lein bum le tum chu a biang chu tlem chu nanat pha ta puitling po poisei lak sakani mo ti pa chuan khanu poisei lak sak khamron pe ngal ro ti pa chuan a dila hingsuk chuan ani hi midik lo ni hi mi ti bo thin ti pa chuan sual le chu tum ve ta en sual ta ngat kata Vasco chuan aron zon chuan hingsuk chuan lo hnek popa a khup chuan Vasco chuan alo dang mana che ka hnek thlu kang tiangai to lai chuan jisung ina soi kha hre chuk ta chu de chuan tia a hnek popa mase Vasco chu aloin bum mana hingsuk chu ron hnek le tle tuma Vasco tim pa ka kan mute ya chu pa chuan Vasco chu lo zong meka mi pakhat ding lai le mi pakhat tlu hi awa hmuwa awatlan phei chuan hingsuk chu alo dinga Vasco zok chu alo tlutowa hingsuk chuan ka ti pal he pai lo en kol te o ti pa chuan akal ngala Vasco chu atim pa chuan enge thilom zia te zo chuan ka timing kha a diklu tuk ma se ani e kha ke mai na dik zo kani ti pa chuan flashback chu kan mutheya hingsuk kha na hneka Vasco ina buma neka tumle che khan hingsuk khan lo bum let ve lein akiu chuan a hmai zon lo tau tir chu nia khami wang khan Vasco chu ding chun jom thei to len athal ngal topa atim pa ne na chuan ka chak lo ni ka chak lo ati chuan atim pa chuan ni lo I chak lo thei lo kan tim hi kan chak lo thei lo ti chu soya ti chuan sin chu hingsuk an tho na chuan akala chu ta dor lo nga lai chuan Vasco ron lut hlol meya thil chu aleya aman chu pe ya ka ti pal I poisa ka lak let sak thei lo che ni ati chuan hingsuk chuan a hmai na tur sia kho alo ti ya chuta mi nan buli lai de kha sha chokin exer lak chu tum ta apu supply chu mai che mel thatak mai heron luta chunu chuan anui saka chuta poisa 20 fel chuan chunu chuan energy drink chu pe ya akalta hingsuk bo chu thli tho hewe ong chuan a hria energy drink chu inin sita pang o ti pa chuan
setup chu ti tranta chuta jeipo chu kan hmu thei a an in lian taka chuan alo oma chuta chhawng sang taka tang chu an khua vel chu alo en kuala nam su te hmingpu in chei tak mai hi mi pakhat hi ron luta chupa chu intenal tak hian akal lai chuan an hnunga po chuan jei chu rong kal ve renga school compound chhunga lu chuan jisung le thren ta ho chu ama tang chuan rong kal phei chia jisung chuan ka phei hong chi i nei le to ne mo hati chuan chupa chuan ka phei khoki ate de uzoka chuan tia mase jisung chuan kalti rau ti pa chuan kalta a thren ta ho chuan jisung po felta ti pa rong pheila chuan jisung chuan amela thren ta ho chuan ngoi ngal maka nam su chuan heng ho laka tang hian zam don lo re style thar ka nei lom ti pa chuan a style mak tak mai ju lain akala anhunga chuan jepo chu rong kal ve renga classroom chunga lu chuan mi zongjong chuan wow wan lo tia mase ama ni lawin je jok chu an lo en chu nia atil hak chu man to tak tak te nia nam su chuan asana chu million zani manani ti chu hrenghala hanula chuan alo zui ko le ngal that that to chuta hanula chuan ikor hak te hi exam man nge tia zo chuan jei chuan en phungphunga jisung chuan mi changlai hmuto mi ti chuan jepo chu alo hoisan maka hanula chuan makti mel tak chuan jei chuan topa lijun chuan jei hian thilman to tak tak kan ngei to phak lo chi hi aron hatrin ni hi ati chuan jisun chuan nie chu lo tia puti lai tak chuan pingsuk po chu ron lut vele chia mai chia zongjong chuan an hol ko le ngal thup to mase nam chuan a mel son mi zongjong so ti ani mase an hret mi lo chu a phei khok so angai charchar ania a bek po so a hlui che to hle ni ti chu alo hrila jei chuan soina zongjong chu alo hraveka aril ro po chu hingsu ka tan chu na kal thui tir hle ya ti chuan vasco mi te gan hmu theya chuta waiter ni bok vasco right hand ni bok himon ji chu gan hmuwa chupa chu chera chuan lo thruwa himon ani mi an soi chingte vasco chaklo mo chuan ti sup supa vasco voina school porong kallo engting niom adam thaim aladam em ti te chuan zo chuan himon chuan ka hrebik lo ngoi ro ti vele chuan message chuan luta vasco emron text ati chuan vasco chuan himon khano pangthar chungchang kha tinama tingai kapa kha chui ching ro ti vel te chu a chiar thla engeng moni chu aron sik trowa atim te ho chuan enge omzia vasco chu thaim ti vak vak awang chuan himon chuan atha chu ti topa atim te ho po chuan lom hle ya himon chuan vasco emron call the renga text kher nga tinge mang ti chu ngai tua ti chuan sin chu mi pakhat hamjo ti hmingpu hi class dang ho chuan an lo soisa an pei thluk rual chuan hingsuk chuan hamjo a chuan amale ma chu ain hu hiela wachan to chuan avakal phei ngala chu ama ding pa po chuan thamlo tak chuan lo ding khuma mase midang trong vela hriat chuan chupa chu thinrim hle midang chuan an thil ti sualien ber tur ani so hingsuka ma ten dingama anti supsupa an leader ber chuan khoitum che chuan je po chur kalma tuma mase an jeti tu pa churon thlenga chung ho chukal bo tur chuan atia chumi te chuan iwa nei ni hi o num takin mangro ni danga chuan kan soi satong che ti pa chuan in kalsana hamjo chu hingsuk chuan kei thon tuma mase adu tlat lawa ama chuan athawa akalta tlailam panga hian class chuan lo la a an jeti tu no chuan thilenga mani chungchang hi hrila jei chuan hingsuk chuan uluk tak chuan green board chu lawena chuta class bana hingsuk le anu in bek na chu alo ngai thla hingsuk anu chuan ngati over dang ve ti te zo chuan hingsuk chu talboi hle ka hretlang dewa ti te chu asoi topa boya naktu khe nge ni shrem ati chuan naktu nge chu ti wa de noi hingsuk chuan anu chuan naktu gi birthday ni kha ti hril chuan e ni don take chu ti le nu dowa jei po chuan chu alo chin che kara zan lampanga sin chu kala hingsuk body dang jok chu dora hian lo thoka budi danga kom hian ko dang thin ti chu adei ria chon lo ziaka khanu buk kharung kal le to hingsuk chu thi tho heu ang hen ria excel lak de chu ala chun zom ti te chu zota ti jon sin chu atuk lampanga chona kala hamjo chuan inga tinge kan bula hian ifel mmp ti chu lo zota keini pan hi engma kan ni lo ti chuan hang chuan engma kan ni lo min soitel ve reng re su chu ti maka lijun jisung
Hanula le ji sunga train te ho chuan an lo ena Hanula chuan ingom zia yung suk song ho ro so ningi uma ti chuan ji sunga train pa pakhat chuan ji sung song ho so anum lang hum tu dik tak kan hrilangai ni ati chuan ji sung chuan zu kan in to nu khan kan sui khe to lo mi train kan ni tong kan ti kha ati chuan a train tho chuan makti tak chuan lo ena ma se Li Jun chuan adu pha zoka je po chuan chumi te thilei la chu lo en ve renga ti chuan hing suk chu ding hluaya tui ka vala lokang he ti chuan ham jo chuan hang an hena chuan so te ang mi mel thalo tuk i mani nen hin mu ati chuan hang chuan nang mani min soisu chu lo ti maka hing su ka tui lak lai chuan Vasco mi te ho po chuan lo en ve reng nam su le train te ho po chuan so pa son eng brain ma hangai lo nak tu ka kan ti ming chedon nia han ti chuan je chuan a beng chu lo chikara ti chuan sin chu khang mi pali Vasco mi te ho bula kana kala chung ho chu an lom khoma khane ko mar pa kha that turin ke ni pali che himo kanom theya midang han than du ve lo khang ronga chuanin himon ji la kha inti thulu tuk khane ko mar pa kan soi sak thei pot chuan a inti thuna bo fekang ke mani a thu ber kan ni to mai ti ti chuan soya ti chuan hing suk chu alo ho phaila chu kan mutheya je chu ma chuan alo dinga engomoni thil hi pe happy birthday ti cholon je ka hing suk chuan engte ka birthday ni ti hriat ti pa an hong chuan kor tha tak tak cholo oma hing suk chuan kalo me ma se kala theilo nga ti chuan je chuan la tur chuan atia hing suk chuan I peile don tho wangin la turin min du mi ati chuan je chu alo bunga ta kalo me je hemi birthday ya voi khat ka dong ve na ni kalom lutuk ingting nge birthday ati chuan je chu lo tlan chuk fel der to ma se bek tam tak hi lo da ti chuan Vasco mi te pali kha kan muteya chumi ta chumi hian lo sei savek to pakhat chuan khas sam eng me lam mai kha o chu te vong vonga je chu noi vur pa chuan motora chuan lo thurenga ti chuan sin chu hing su ka te in lampanga chuan akala hing suk pakhat jok chuan anu chu lo bia akor tharve ta po chuena anu chuan a birthday enge dong ti te chu zota ka thren ten thil min petro mai chu tia alom mel hle chuta ada nu chuan zungbun te chuan an ena akor thar te chuan en vela zungbun buna tum chuan akuta chuan leng re lawa ti chuan atuk jinga in sin chu kala an school chung chu kan mutheya chuta chuan mai che pan hi an lewin hela hing su kha ka pasal tur ni lo ka pasal ti te chuan lewin hela ti chuan nam su te thren hoi kan mutheya nam su chuan kan ti tur khan hriat te ro ti chuan a thret pa pakhat chuan hing su ka ron lu rolin mai che hoin an bur nga langa chuta chuan eng brain korngi hak eng brain phekok nge le ekha abekha eng brain nge ti zo tur ni chun tia chuta aron luta mai cheu chuan lo bor le le aron kalta ti pa an vakal ma don che chuan akor chun muwa man to tak vek chu ni ti chun hrathiam ngala hanula chuan ileimi ati chuan hing suk chuan nilawe min pe tia tu pek chenge ti chuan je chu kan muteya hing suk apek na tur khan ajek na sa hle chuta atopa chuan paper enga khana jek ta khania angai to na tang chuan on harin hanula chuan hing suk chu alo zot thalia hing suk chuan ka thren pai min pe ati chuan je po chu alo nui saka ti chuan sin chu music siam na lampanga hian akala chuta chuan hamjo chu lo oma hamjo te boy tu pa po halo om ve renga hamjo te boy tu pa chuan nang pa hi lir sila je krenga lo ti chuan hamjo chuan min te boy thina ma se kha ke ma tan thatur zeling ka mang thina ti chuan alo ngei hle hamjo chuan ajek molmola ti chuan zana hian hing suk chu kan mutheya alo nui saka hamjo te boy tu pa jin ho min kha kan mutheya chupa chu stylish takle tak khian alo saya music director po chuan mo chu lo ti hleya hepai top na tero ti chuan ni lo pakhat alom ti pa hamjo file an pek chuan adu lo ngala assistant chuan thren pa kan singer tur kan la fel to iwa ho thei tong ti chu hamjo hena chuan awasila hamjo chuan khungai takin voi khat chi min zai tir ve chin ro ti ma se an kal tir ta thowa jin ho chuan talent tle mangai thrin ti pa chuan aron chei zewa akal ngala ti chuan basa hian ham chu kan mutheya a lyrics te chu lo zainun levela chuta motor brake thu thian mai che pakhathi
ama de wa chuan ron tluwa hamzo chuan ilo thu ve doi mati chuan chu nu chuan person dor pa hian du lo ti ba chuan akal ngala midang chuan an lo nui le to hamzo chu ina chuan lo bokin late chu lo practice vela mase atling lo ti api kha hril du chung lowa pi re vak lo mi lo nga sak le lokro chu ti sapa jinga chuan hamzo chuan thil he lo wena hyung suk chu rong kal pheya engi ti le don voin la enge ijek le don mi ti azo chuan mai chia abul vela lom ho chuan an lo ni le to hamzo chuan kabulom tur poi ni lo min nui zatir ngak tur hian i rong kal thin ne kabula hian ti pa chuan akal bo ngala a lyrics chu classroom chunga po chuan a jeka ala practice mol bula chuta jin ho chuan a thutna tang chuan a ron tlo thal topa classroom chunga ngei chu te class dangin a ron che chu a then da po chuan chen po chun tum chu le in chanang em ro soi chin te comment section a khat ang mani a thleng veta se teng hi hamzo paper a lyrics yana de ho chu an ra saka jin ho chuan a pe thal topa ti chuan hamzo chu khoitlai mani ma hian lo dinga chuta chuan engmani file thren kha thilo ma chumi chu ala le a competition atel theile na turani wang chuan chumi a chuan information a fill up angaya a honal konglam panga chuan api dor chu muwa avakal pheya api chuan o ka tu paduat lai lo thlengta mo ei turte hi ei doi mati chuan hamzo chuan ai du lo pi ishal te ngai om sia ishal trau man tem ati chuan api chuan ishal na wang lu tukti jesu a hrila chuta jin ho le thren ta ho chu nong kala jin ho chuan rin pai tha mo tlai vel hi nim inom na chu ka sha reng to ngati chuan hamzo pi chuan hamzo thren te ni mo ka tu pa thren te ni chuan logo ru ei turon ei ro ti pa chuan engomani ei tur he da saka chung ho chuan a thlonin ei tur mu ti pa chuan an ei ngar bur bura hamzo chuan chung ho chu angei hleya chuda kalan tum chu api chuan ei tur tlema jong chu apek sak le ngala ei tur po chu anei zo sak de uveka hamzo chuan api hne na chuan pi ipek vek te chuan engi hrilanga ti chuan api chuan tihan ka hom ha phado ne melo ti chu hrila jin ho le thren ta ho chu an kalta chuta a thren pa chuan kan la I thei ringem ma ti chuan ring to lo ti pa chuan an paisaka hamzo chu a thin rim hleya chuta atuk jinga chuan angkong khar ma chuan adinga jin ho chuan aron the lut topa kong khar hi block ngai su churon tia hingsuk chuan hmule theya cafeteria hang nen chuan lo oma chuta icheu na chungchan soilai chuan thil hi ri popa hingsuk te po chuan hoi pheya ham chu jin ho le thren ta ho chuan an ti boile to tu te chun lak tira engeng muni chun ti kol tira enga tinge jin ho ham hi huat em a thren ta ho chuan an ti chuan jin ho chuan he pa hi mi a mel chetak mai ni ti pa chuan a benga ati tluwa a beng le charchara chuta hingsuk chuan he school a hian ken transfer chan chu min ti boilo na ni ma se ken transfer na chuan keima ang hi mi hinom zelani chumi chu keima nge hian ka dang ngai ni he ka taksa ka nei wang hian min ti boilowa ma se nei lo taila ama ang che so ka ni don ni ti pa chuan avakal pheita jin ho chuan nungni pani kha nge ron ti do na ti chuan hingsuk chuan mukte tak chuan asir chuena je chu lo ding ve renga insulin du do mi ti pa jin ho le thren to anon in ti por lai chuan ji sung po chu aron thleng ve le ta voin chu mi fel lampang a trangila a thain ka hria ti pa chuan aron ding ve a lijun chuan ji sung chu ron ti saka lijun ka thang longei to su boxer ka ni hi ti chu hrila nangni ho hian in ti boin du mi heti chuan hingsuk chuan hamzo hi chokai pui duwa chuwangin ka hroi theingem te zo chuan jin ho chuan theilo ti chu ron soido maka ma se chumi lai chuan me pakhathian boina izong zo ka mi chu ron tia chuta vasco chu ron thlengta jin ho chuan he vasco mi tam tak isuala khami wang khani chawa I nei om mo ka tia ati chuan vasco chuan mi tam tak chu ka sual lo ti pa chuan hingsuk chuena himon an hena chuan a phone chu pe ya himon hello feng thang che
a ke to tur ni lo a ma po khana ke to man da to le ni ti pa chuan an ma chuan a vading le ta he pa hi a travel ve shum shum nge mail hi ting hi ni ve shum shum ti hi comment aron sei to le intermit kha phel ro le meter mit ne ka nek ngai lo ti pa chuan Vasco chuan a post chu lata jin ho chuan lau hle ma se ai tur chu pet popa mi chu fut te hle ya an kalta chutla thren khat chuan hyung suk ji sung le Vasco te so thren an ni ti na mi ti chuan lo se ya jin ho tan ni ngai nam to lo anin tam hlei to lo tuk ti chuan Vasco chuan logal la che mani mi ang khaju ni to lo ong ti pa chuan post chu la a thren ta ho chuan Vasco in sum de ro ti pa chuan lo la sona pakhathian ka in thren that na lan ti na mi ya ti chuan asira ding pa chuan yami tinga post la hi in thren that na ti na mi ya ti chuan tu post nge khan ro sei ula hemi po hi ti chuan hing suk chuan hamjo chu kei to tuma mase hamjo chuan du lewin akalta hing suk chuan a le khat an ti thler sak chu la ti chuan in thleng chu na ngai to ta ke mang hi midangan zel ani ti pa chuan amu hila ataksa pakha joga chuan hara na tho na chuan hamjo paper chu asiam that sak ngala atuk zinga chuan a pe ngal boka mase hamjo chuan lo la du lewin nang hi ngate ka chungai fel em uyengin min tri dro I du dai min tero mase ka chakna ni zelang hemi ka tlom nang ka phang do lo eminem le mi pakhat phang se kha ka to ani po ha anti boizia are thei wangte school ati che thei em wangte anti bo thina mase khovela re par bon berani to tu na hi chuan ti chu sei chuka chuan sin chu classroom lam panga chuan akala jin ho chu alin sei theina sa to meya mu music producer po kharong kal do na hoi chu zai thim ve shong ro mi select ang hai ka thren pa ne ngan zai do na engum moni te chu halo se ya thren pa pakhat pai jon ka van thik tak cheu chu lo ti ya chuta ham jo a sak tur lo jek lai mu chuan angai hle me ya school bana chuan sei sak pha nge nge ya heteng em ma mi lo hi chuan ama ai tha ni lo pon ama ain engum mon thil ti theina nei ti ama po hi na sha thim ve ti na ni chumo mi hi sha thim to pro nang ni po min ngi ve chu chuan a lyrics te po chuan pot thler sak veka hamjo po chu chu ta chuan mu to pa hyung suk chu jete tu no in classroom te fai tur chuna ti ya hanula chuan arong kawa mase ti fai ngai thu te chu sila hyung suk chuan somi soi nge ti pa avakal phai chuan hanula chuan ning competition om do na isha ve na nge ti jo soya hengpo ni se hemi ngai to lo hian ti fai chun zum zo kango ti pa hyung suk akal tum chuan hanula jong ka tran pui doem hati ya hyung suk chuan du lewe ti jo sila hanula chuan ka thinlung jong chuk hyung suk itani ti pa chuan bangda chuan beng deuh nok noka hyung suk chu tok ver tanga da pa chuan ka nu khan a sei dikem ka o hi a thaim ti da chu ngai to hamjo tho sei da po chu sha chok kor ora chu ta thil ti fai pa chuan hlamoi em hi sata e la hi ya YouTube paum renga khakai loen ve chin donia chumi hla saklai chuan hamjo po chu lo ria a paper an po thler sak tak thlina chem da te po chu ala khom suk suka an tlan chhong hala hyung suka bula chuan min ti pui theingem atia hyung suk chuan eng atia music I theini hamjo voice gan sha theya chuta chuan hamjo chuan milar mi hausa mi mel tha chu tiang khopa mi chu kan school akala chu tu dang ne loing hyung sukania tu na hian kan inau me kani ati chuan an ina chuan hyung suk le hamjo chu kan muteya hamjo chu anin balu tuk chu in thlrungin a tipal hyung suk kapi hi inom ngai vak lawa chu wangin ati fai thei vak lo chu baga ke po hei tuna ko hodeu chi che ati fai zung nge ti pa chuan ati fai a hyung suk chuan ati fai pui ngala amang che he teng om thrin tho ni wangin a sha thiam lu to ka hamjo pi le hyung suka nuin until ti thin da chu an han soya until ti te eng muni te chu an soi hong nu chuan alwin ang hle ti chun tha thiama until rin dan zong te thleng po chuan in ang dawa chuta hamjo chu ding hloya hyung suk ila sakhai sha them chu ti ya hyung suk chuan sha thei to lo ka thlo ka oma nel ka ti ya ka satop ani kha ati ya engai thlachin te ti pa chuan computer a thil eng muni pakha chu play ya chuta chuan kha ka hla sak chu niya mase avan nal toy me mati chuan tempo tlem ka da bellom ti chu shrila
wow even bon editor bon tak poi ni hi tia hing suk chuan angai thak vung vung nu chuan ngoro khat lai khan in thak thut aron ti chuan o kha ba khai za re re hle nem ti chu hrilia ni ni don take ti chu hing suk po chuan a sei vele ta chu teng vela an han zir shrap nu chuan tlai a hian an ni ban hi chu kan hmu theia an kaldun lai chuan hing suk chu apum chu ri bor bora ham jo chuan o ka ti pal lut tuk ei tur chung chang kha eng ma ka ngai tu lawa chu ti nuwa ham jo pi chuan hing suk le ham jo local phailai hmu chuan o boya ron tlan ro hei ei tur lo om nia atia ham jo le hing suk po chuan vakal pheya ham jo pi chuan e boya I hren pa hi are la tra mang tero ka to pa hi chu o hren te hi nga nia ti pa chuan hing suk chu ei tur chu pe ka tuma hing suk chu ril tram hle ma se ei tur chu ai du lawa khami lai khan ham jo khan jin ho le a hren te pa ni ang khan ai ve bon ringin a lo lungai hle ma se hing suk chuan a hnar rawang chuan makati hle ya a hren ang tak tak chuan en ve tran deuh to hing suk chu akal ta atuk zinga chuan ham jo chuan hlal lyrics thar hi lo pe ya hing suk chuan wow anal lutuk chu ti ngaila nali ti mo ka van lom tak ati chuan hing suk chuan ni zan chung te khan mi jek zo manamo atam si amoi si ti chu soi chuan ham jo chuan ka thlo ko om kanun ne nei mil tur de ong chi hi ka jek thin ti chu hrila an ho lai chuan hing suk an hena chuan ham jo chuan practice na salola an lo chuan I ro kha thip vekang I ro ka thip chuan kan zai ho theilo ne mai kar ni che kan nei to ne practice na hun ti chu hrila hing suk po chuan ole ka practice na salo nga ti ya ma se zai le tum chu a rok chu na tatlat me ya ham jo chuan o I practice deuh ti na mi ka lo hlai ka na ti chuan hing suk chuan ai practice deuh lo ma se ani ve hrum do ni nga ti chuan ham jo chuan hei rokhi nem le tok mai ni ya ti na enga moni zai lam pang ti na sa deuh phai chuan a thi vek the chu wangin ti na sat lo tu ina po zir lama se to kin zirang che ti chu hrila ti chuan hing suk chu ina chong an mu theya a hrut pa chuan aman nun hlui le ham jo chu ai nang hle ti po chu hra thiam theya thil le chu ngai tua zai tum chuan a hrok chu thip le ta dora hian a taksa pakhat jok nen chuan alo ma chuta kha hla moi tak mai kha an han sa chuaka o ka hrok na to mi lo ti pa ama le man en cheng chuan ka taksa danga kom hemeng ka practice theng chu ti pa chuan a practice ta ril taka lo zai lai chuan kha mai chia bok kha ron lang le ta kanu kha hing sukan om ti hre re lawa kha mai chenu han o voin chu zai lam pang exercise le don mo o thadau khano ti pa chuan a thil lak man chu pe in akal ta atuk zinga chuan hing suk ham jo le hang chu kan huteya hang chuan hing suka thiam chaklu tuk chu makati ya ham jo po chuan I ni thil thu in heteng em min thiam theine I practice na savio lo mo ti chuan hing suk chuan practice na sok lo he ka rok po thip lo he mi body a hi chuan atia tlailam panga chung ho chukan mutheya an lein mang tha chia hing suka kalpil vele chuan jin ho le a thren te ho chuan on thlenga chuta ham jo hena chuan khaniu ko marpa nen khan inzai du don mi ti zo chuan ham jo chuan o boina om mi ti chu lo zota ham jo chuan man ngalin an seisa mai che pakhat po chuan he pa nen hian hing su kan zai dun don chuan du po ka du to lewe ama che khan zai se moi zo kang ti de chu lo suya hang ne na chuan ham jo chu soi sa ve tu chuan an ti ya ham jo chong ku ta thak trep chuan mi hian na nong ko la jin ho le thren ta ho chuan kalta hang chuan ham jo chu ngeidam te dila chuanin ham jo chuan angai lo ngeidam ding ngai lo khang ho kha chumo an le chak lo don lo ti chu soi sa pa hang chuan khoitlai mani ming kalpui theingem ti sei chuan hing suk tak sadang zo khi dor nga khian lo boya chuta chuan thil ti fai pa hian alo saya thilaron ria kongkhar lampanga ven chu ham jo hi lo nia anunga chuan hang chu lo bi ruwa hang po choron chok vele ta ham jo chuan chibai ham jo ka ni ti chu lo sia hing suk chuan o himi tak sain voi khat ka mu na mol tok chu lo in ti ya pona chuan an thu hawa ham jo chuan hei hang hi amai na rong kal ngam lowa ka rong kal pui ni hi ti ta chu soya engum munin sei hnu chuan hing suk chuan an mani kumangza chiani thu chu hrila makan te hleya ekena ka main hnim thrin ati chuan keipo chuan lo ti ve ve ya ham chuan sei sak bom ka ni ati chuan hang chuan keipo min tir kol char je la ti ya hing suk ka sei ve ni ya chuan hing suk chuan
kanu ma min soisa ati vele chuan a then te pani chuan rap tak mai hen tel pheya hingsukhi mi fel takani newcomer mi fel mi mel thra le mi hosa kan pani hian kanin ang chi ti te soya kabula hian ani hi chu a fel em em ani teng vel chu hingsuk ana hre chuan kalome chu ron ti sapa ye kalome ti chan tin zo chuan in soi kha dikem chu ron ti ya chu ta na hoi chho chu vasco chu lo ne ringa vasco chuan in soi kha dik tero ani em nge dik lo zok min chang thrang chau ati chuan engan soi lai khamo ti chu hingsuk chuan lo zo ta khani ko mar pa kha mi fel ani ti hi adikem nge dik lo ti chu lo zot non le ham jo hang le hingsuk chuan dike chun ti ya ani le inu tang khan poisa kha lak sak bok se kha khai ngiom si ati chuan hingsuk chuan a kha te kha chu kanuin ke ma ta turina pe ya tuna min pe tolom ti a hril chuan iti tak takem ti chu vasco chuan zot le hingsuk chuan o te tak take chu ti ya akal ma chi chuan min momo chuan meron hril don ya chuan in convenience store ngak tu pa no pang nang po hi idu du huna merong ko do ni ati pa chuan vasco chu kalta jin hol le a then pa pakhat zai tur te chu kan mutheya chumin de chu music producer chuan a big hian thil hi lo ti sakna sameya an zaina tur enge hlaming hi ni don eng hlange eng muni te chuan seya jin ho chuan zero te lampang eng muni kha chu ni kha te chuan seya hingsuka tak school kalna jehon high school la chuan mi hian lo khom loi le festival chu nom taka hmang tu chuan an loin pe vek to chuta chuan hingsukan a mai chamu thin doro rong kal zia thin nu kha motor changkang tak me ya chuan a bodyguard jongun ne na rong kal ve ya mi zongjong chuan a motor nal zia chuan sei du hle ya en po an en char char boka chunu chu lu chuan mi tam tak chu huwa chuta me pakhatin sama me saklai le a thing zia ha me chia in a mel thadwanga an fak thau ta chu makati hle ya ti chuan hanu la le li jun po chuan mutheya fashion design class ve ven kalawang chuan an thil siam chho te chu alo promote mi te chu lukhum te khum tirin hi nge an chuan lo ti zung zunga asira chuan hang chuan mutheya hang chuan engmani board pakhat thi lo kenga nit khat chunga min nek fu thei chuan sing khati dongang ti chuan nia chuta chuan ji sung le me pakhat thi an len neka ji sung chu nek fu tum viu ma se vai khat ma nek fu thei lowa a then te ho chuan min teng zan nge lom ten on zo chuan a zo che chia ji sung nek tum to pa chu a thu noka a chau hle ya ji sung a then te ho chuan tunge in sol le du tunge om ti pa kha mai che le jongu na khan mu chuan an vokal pheya an va sei vak vaka chunu chu thindumin akal de ya abodi ka chuan a mel vaka chung ho chuan ngei thalo ngal le ya hingsuk le hamjo po chu chutlai chuan an lo oma an perform na tur stage vele chuan in hingsuk chu azam hle ya hamjo chuan zam re su chu ti ya chuta hingsukan khano kha aba mu ve chuan kalna tur ka neya ti pa chuan akal chuk ngala vasco te po paisa hlo tumin arm wrestling hi an lo tina samaya vasco chu el thei ren ren anom lowa mase vasco in hingsuk mu ve chuan akal chuk ngala hingsuk po chu kha mai che bula khan ju thlenga chibai min shre mati chuan chunu chuan tungai ni chu tia hingsuk chuan hemi taksain voi khat ka mu na tur ti chu en sha chuk le zoka chunu chuan min shreng do oma ka number min dil chhe tum mi I thei lawang chu lo ti maka chunu chong kalsana tum che chuan hingsuk chuan wamana tuma mase abodi ka chuan aron danga akut chu avon sak vak maya hingsuk chuan atal phel chuan chunu po chuan maka ti hle ya jongun chuan a han pet pop maya hingsuk chu loin veng man lawin a thing ngal noka khoinon le tum chuan chunu chuan lo danga tuma mase jongun chuan hei ka hna lom ti pain hingsuk sam chu thama tuma mase vasco kha aron thleng vele chia jongun chuan sopa so I thret pa mi ati chuan hingsuk chuan changai na hrelawa a in turong king lai te chu vasco chuan da tha in he pai ka thren pa ni hi engwang nge lo khoi ati chuan hingsuk chuan makati hle ya jongun le vasco chuan in ding chela jongun chuan an tek ngal popa vasco chu ading ngai chuan ding renga mase an na tang chuan thisen chu chuk ve ya itar mit ka phel ro chu ti le ta an lo mi ti te jongun in zon hu chuan vasco chuan khateng te kha chu sai mar thur se pon na lo zok chu lo ti ya fang hi re te ke ma sai mar thur ka ti ve mem ni vasco chuan in sol post chu le ta chu pa bo chuan tar mit chu phelin
in sel post chu la vele ta hing suk chuan Vasco ka thlen pa ni hi ti te chu hra chuakin aran ding chuk vele ta jongun chuan ka vai khat pet nu apo aran ding chuk le thainia awa han den tak em in train thatna chu nim ti chu alo ngai to mana an post chu la in anin ring hleya jongun chuan in pani pon min sol ron ula min he don chung lo ti pa kal phai che chuan hanu khana ron tanga in hangai le tlei du mi hemi hnai thok mai me ro chu lo ti a motora chuan an kalta an kal liam ma chuan chunu chu an sira chuan an dingin katipal kema wangin hliam in tura churon ti zewa an kal ngala an ka ruwa chuan Vasco chu a thing hal noka khapa kan sol pui chung ka nei don lo chu ti a ma se nang ne na kan sol no lei chung ka nei to nge ngeng che ti chuan hing suk chuan ni e chu ti a Vasco chuan a kut te chuan in ke hi du ai hian ka chaklo ma ma thri chu ti a Vasco in tura keng sakta chuan indu na an han thu le te te phota Vasco an amita pathuma thil zo a an chang dan te kha angai to choka hing su ki mi felani ti chu a sha thiam ta chuta an thut dun lai tak chuan announcement hi a hria hing su chung ka kalangai ti pa chuan akal ta stage cha chuan mi chuan lo zaina sa to hleya mi pui thom po chu tha hleya jin ho le thren pa chuan zai do na anong ko chho nu chuan nal tak hian an zai jei chuan hing suk le ham jo chu an hak to te chu alo pe ya hing suk po chuan lom tho te chu lo hrila jin ho te zai zo nu chuan ham jo chuan anal ati thu te chu lo hril chuan jin ho chuan in musit na ngain an nek popa hing su kan khoilet ve tum chuan ham jo chuan kan lamangin kan thung rulang chu lo tia anon chhona tura ve chuan an dinga ho sina ko chhon hu chuan an ding du na hing suk chu engwanga zai du nge ni ti te chu zo chuan hetlai ka thren pa hian min soma chu wang chuan zai ka tumani ati chuan host chuan species dang hlak point ang hi atia mi chuan lo ni vak vaka ham jo po chu al ru chuan do ma se alang ti du lawa host chuan engpo ni se zai chu tran tong ule hing su ka le ham jo hla thar fly up ti hi in han ngai thateng u ti pa chuan fly up chun play ta hing su ka zai tum chuan a zai chok theilawa music producer le jino ho da chuan an lo nuya zai hi thil ol samani lo ti chuan lo soya mi bui thoma dai tran ti hriat chuan hing suk chu azam do le ya zai po chu zai chok thei don le nen hria chuta ham jo chuan lo hra thiamin molak chu tumta mic chu ron chu in an zai tran ta tak maya mi zong mak ti tur khop chuan a zaya hanula chuan li jun chu apot pheya li jun ji sung po chu pot phei vele ngala a thren te pathum po chuan ji sung chuan zui phei ngala an zai tran ta tak chu hanula po chuan i bon lu tu chu ron ti vaka yung su kan ni masalama hril tak i hmangai te khangai tola zai ro ati chu hria an zai tran ta tak maya mi chuan thom po chu thei lo chuan an en topa Vasco po chuan makti tak chuan lo ena an zai zela atop don lampanga chuan hing suk chuan ama tak ang te chuan in hria chuta Vasco chuan hmule theya mi tui tla phung chuan lo ena atim pa a right hand po chuan alo nui ngeka jin ho an chu tianga ham jo zai thiam lu to ko mu chuan makti tak chuan ena music producer te po chuan ham jo chu nima salama an narta ka ni ti khan hra thiama anan zai zo fel che chuan mi pui thom chu a ring tha hleya mi zong chuan thiam chuan ti hleya zai thiam em awang chuan mi zong po chuan ham jo chu tinge me hian lo thiam ani mo chuan ti sap to ham jo po chu lom hleya anan in je bai rual chuan mi zong chuan thlan chu la ngala pakhat da po chuan chang renga a thren ta honen chuan thla chuan la hawa trophy te chu engtin amani te kol vel chuan an lom hleya jin ho le thren pa chuan chuan lo an chuan hing su ka mel that wang mai ni so thiam wang ani lo chuan lo la ti hrama ase music producer khan kal phain nangni pani hi rongkal to ngai lawang so mi te pani so nang mani an thiam so ti pa chuan akal san ngala nang hi ni masalama rongkal to khai ni mati chuan ham jo chuan o ni e chu lo tia o kha hei ka card miron direct call theyang ti pa pe ka tum chuan ham jo chong kalome ti pa chuan lo la ka tum ma se hing suk chu pe jok de ya ingti ham jo ni vedon ti hing suk an zo sak chuan ani hi chu athiam ma se thil pakhat nei tura nei lo ti chu lo hrila hing suk chuan ka du lo an han ti chi mai chu hanula le ji sung thren pa chuan makte tak chuan an en topa khami chung khan ham jo chu zakwangin alo kalbo to ba sain thu in aderite kema script je nang chi a hian katlom theilo ti chu alo ziaka hang ham jo le hing su ka taksa pakhat jok chu dor ko ta hian lo thuwa engeng mani ta chun lo sei hawa
ti chuan milar tak pakhat GG ti hming pu hi kan hmu thei a chupa chu a chhuarwal chuan mi hian an lo au vak vaka sin chu in thlak leiin meichhia a hma kan hmu ziat tak kha kan hmu thei a chu nu chuan hingsu ka le ham jo hla sak fly up ti kha lo ngai thlave chia engting ni he paina sak thei kha te kha chu kha dor ngak tu pa kha na sak thrin kha ni hi omzi chu ti pa ataksa pakhat jok an han en vele che chuan taksa panhi nei ti chu ke ni hian kan hrethiam hal vekanga hingsuk chu kan hmu le theia ataksa pakhat jok dor nga na jok chu in p5 puin amuta athau chuaka atarmit chu phel sakin ein siama kal chuak ta chuta chuan bangan tar thlak tam tak chu kan hmu theia akal phaidan dana ala kal phai zela atop bera chuan ama lema pani ataksa pani thlak dun na chu lewin charhi kan hmu theia episode 8 le season 1 chu hemi rual hian atopani kalome season 2 indu chuan engte ngai chodon ve mero ke pung kala shabig lo kalome like and subscribe ka theng lo ula